Lili chuan helai huna hin ang thil ti tu chen mai lo kala tin an zota chuta Mr. Blackwood chuan a chiang violom ni nangma on thlam tu chen ka on kal ni hi antia Mr. Blackwood ke te chu mi pa ngai mai kania Blackwood chung kwala lu tu ta chuan ke te chu a chi thenem chu wang chuan hun lo khawal du su tin an changa ole thalom nak tu zan hianin lega pho chuana le lam na hun kan mang do na mi hak cha ta na ti tu ani chumi huna chuan I local ve thei do wang mo tin han zo ta min do khatiam ko local lo mayang an ti chuan a thai khang no pangte te ho khatram pui I du nin ka lo khria na chamina om te kha ma se he tiang ni tak sia chuan local du lo nei chuan apoi lo ve ka khia sual plan yang e tin tho han tuma eng moi soi khang no cham hon nen chuan enge in zum na ne ya tin lili chuan a kan zot le wata khang no cham ina no pang te te om ho I support thin em te kha khang mi te trompui nan khan nak tok zana le ga an le lam na huna am poi sa mu zong zong chu kan pe don ani ani nan ta kha suan khang no pang ho am pui tlin huna poni se le khan zira anin zir pui tlin hengin he poisa kan mu tu hian adai thei kan ringa chu wang chuan ania a phuang me me ya kalo fun na chan che a han ti chuan lili chuan ani chuan in local theyang o local vedonia adita chu vele Mr. Blackwood chuan a kut chu a han ti reserva naw te ho chun locala lega moi tak tak le thom no moi tak tak nen an kon kalta chu han mu chuan a khathiam lo khop mai heng mi te hian kapi chi paile tin moi te in pi kan ni thainem tin lili chuan a han soi fia ma se Mr. Blackwood chuan tuna khan thutlung nei siam zo chia nak tu zana lelam na hunai vakal huna chuan Blackwood chung ko ai oi evakalangai dona chuwang chuanin mi thom no hak tu te po hetiang mai Halloween amoin hai jok kan kon ken sak chen hi ipom nge anga yang a han tia lili chuan ani chuan kalom lu tu pe ati khatia lawmthu soi ngai lenem Blackwood chung ko hian tan ti thei ang ma kan nei dawa poisa bak chu pek thei che kan nei si dawa tin fiam thu chuan han seya chuta lili chuan a in poisa wang lawmthu soi kan nei dawa sulaya nu cham ho en kol na tu ta na in malak na wangin lawmthu ka soi zo kan ni tin han seya ani mo chu tiang zonga kan soi dong ni phei chuan lawmthu soi na tham po eng ma kan na ti lo ni chu kalo fe dan chuan thakhata dolaw zanga I hlowa dolaw zanga I hlo tonga aza ve chu sulai nu cham ho en kol na turin I don nei 20 kan lo khria I thil ti nena kai khin phei chuan ka thil ti te pe chu eng thamma la ni rawa tin han soya chuta lili chuan ka khan ai chuan midang khong ai nei te mai song nu cham ho so I ngai tu ve ni ti ka khe thian ka lo ma ni tin han soya chuta Mr. Blackwood chuan chu ti ni chuan ke hi pasalatan min nei du mai lo vem ni tin kon soi chuak ma se lili chuan a chang to lem lo ole atuk zan alo thlenga helai hmunai hian tleka vel an li lam na tom hun chu alo langa helai hmunai hian lili na factory na tho pui thin me che pani te kha montify tu tir ka angin an lo om ve a an lo ti ni kha Blackwood company tang khan ban chu ni rolang chuan o na chun dim hun sang taka kan om ve to om sia ma se poi lem lo helai hmuna Miss Van se kan zui zela ti hian tleka li lam na hun program poi mo taka kan lut ve thei po hi a ho pui tho mai an han tia me che pakha zok chuan kha li wang vek khamole kha nu kha chu om lo srang chuan o hetian dun hun he kan ni om top sirawa ma se ni e Miss Van sin hung kan zuya a om pui ni ngot po hi a ho pui tho mai kha factory ha thlak tak me thoi chong ke chun dom ga zok tho mai ti dan lo soi ni hetila hian tlangwal pakhat on kala Miss Vance I local themo anti chuan Miss Vance chu alo hoya e pa hian helai hmunai local thei chu lomum hle mai Mr. Blackwood nen khan te tonga income ngai in ni ti te kan lo khria ti chuan Mr. Blackwood an he lega le lam program de po hi abo se ning kan lo khria a ko pi kan ti khop mai
mà sẽ có nghe Mr. Blackwood chu mà in pan hin in local gol tu ka kan ngai do ngota anti chuan Miss Vance chuan ni Jason kan mu thei chu kolom hle mai I thana chu nakin dewa akon thleng don aniang tin asoi ni heti rai hian an hnung lama chuan Lily po chu akon lut ve ta zan zan maya chu tia Lily rai puwa akon lu ta ka chu mi then khatho chuan sonu so tu nge mon ni le tun main kalam mungai hau lo maya Blackwood chung koi na pok vai man bua se a chuan mi poi mo tak tak le thil ti thei tak cho lo chung kal ngai dawa tuya ma tak mi poi mo tak chu ani ve ngai don so ti nan lo soi do sap sap ani hetira hina pia de wa chuan a thian te ho khan an lo mua Lily ni so herai hmuna hin an thil nge mo lo tu ve ron le an tia Lily ni tak takem ni awa mak ve tin chu ta Miss Vance chuan enga tu nge Lily ti chu an tia Miss Vance ama pon kan sei to kha factory kan ha tho pui nu kha tin an kan sei fia Miss Vance chuan anemo factory in ha tho pui nu helai hmuna hin local ve mo entik lai khan nge Blackwood chung ko hian chu tiang mi hnoi hnung lo tuk chu tho pui tan le mel khre da tan an lo siam le tin makati khop maya chu ta le hetiang ang hun pui mo lo tuka chuan a om ve kang thei lawang tin Mr. Jason po chuan tu he matak chu ni nge yang le ang pon ri se ama Mr. Blackwood a lo thlen phat lo chuan tu nge nei ti khre thei bok si do lo ti ve a Lily la hian a ko te te chuan enga ti nge mo Mr. Blackwood a khan lo vakal ma su tu ga min ti niang o enga mo tak thil wa man anei mo ni la tin lem chuan a lo hlau thong ve do ni hetira hian in noilama chu Mr. Blackwood chu assistant hen alo kala enge kanim bua sena te kanim pe fel to em alo tia o pe fel to e iwa manang khan in chong chung bra ithil ti tu po ol som takai ti thena tuin kan siam fel vek to a tin hal moi hal tu ga iti po kha ahun taka anon ti dona engkim kan wa man fel vek to ni tin alo se a thatna sa chu zanin chu a thinlung kan he thei ngai ka be se tina han soya ti chuan motoka chon lutin amuna tak chunam vakal ve don ta ni hetilai hian nu cham en kolna an director le no pangte pakhatan lo langa an director chuan boya voina program hi kan tanan bua se nia zanin tang chuan kan van nei na kan tong bo ve to don ani chuwang chu nang po nong chang thadewin omla nin hlei mi lo thu ania anti chuan o ka khe ka pi ati ma se han hoi pheya nagal khata Lily han hu chuan eso Lily ni so tin avatlan pheya chutia avatlan phe chu Miss Vance local tournen chia mai chuan anin nang fuwa Miss Vance chu asut lu ta pop mai chu ta le nalaya Mr. Jason ka thinram in khoi lam no pangai moi ni le iwa fin khok lo ve a an lo ti ya chu ta helaya an director khan o poi ka til tuk in na em he ka no pang lo khoi nia poi kan ti khop mai an ti ya Miss Vance chuan khoi lam atang lo kang nge moi ni ve le an ti chuan pe hi director Evans kan ya nu cham en kol na an ho tu no ka ni chuan he kan no pang pakhat ka kon khoi boka tin an soya chu ta helaya Lily na tho pui thin te khan alone de tak chu male chu tiang ang no pang nu le pa pa nei mu mal lo nong chang moi po khelo alo om ve view ni chu tin alo musit jing hal boka helaya isut lok no hi Miss Vance ni ya ethoya khopuya chon mi zung zungin an ngai poi moin an hoi me ma alung iti oilo ni ve chuan itana poi thei je hi khem tin kan sei zia Miss Vance chuan atok to e khatianga hau chiam kha tang kai lem lo ve azion lai kan zio ti chona to via ve a han tia ta Mr. Jason chuan nie azion lai zio to chu azion khopang athil ti sual man hi mi ti boilo tu ti boi wanga thil poi thlen thei je hi a khedona ni tin helaya mi pakhatia na maya chon kon ben pop chu tumta chu vele Lily chona ko chu on chel saka Lily Ivangam zok vea kan buena inga tinge ion in roda antia Lily chuan ngoi teu in thil ti hi dik lo ni
mi pano pang pakhat lek pe turin ka tiang khan in thu wala mo aza po in sak na nge an lo tia no pang te hian lili i local themo an tia o boya lungai me su eng ma lo tu om lo nia an ti chuan Mr. Jason chuan eu in lo in khevek ne mo helai mun hi mi poimo tak tak le mi go pui tak tak kal khom na ani do ne mo ka tia ma se min hon hung te te kal khom na mo lo nia an tia Miss Vancy po chu local nain nang no hi tunge mo ini ve rang le inga tinga mo kan buena te iloi ngol ve an lo ti zuya lili chuan mi poimo tak chu kan lo ni mai the ma se nang ni po tu po lo niula no pang kut thak turin dikna engma in nei lenem an lo tia chutia han chan le ta ka chuan midang ho chuan Miss Vancy a chang let ngamania no pang pakhat khan Miss Vancy kha su thluwa ti chuan no pang thlawang hawin Miss Vancy so ka haulet ngamania tin an lo lau thong tran da khop maya chuta le helaya an director po hian lili du tokte heng mi te hi ma ni thunai na mang sual tak tak mai ania chu wang chuan inti buai chu ke ni tan chuan thilpoi tak thlen thei tu ni tlat ania a han tia chutia soirai chuan Miss Vancy chuan anemo kan buana i onin rola buana chin feri du ni chuan option pakhat kalo piang che an zawai ai o hian ngai dam min dirula ti chuan kalo ngai tu ania a han tia lili chuan ole a thai chu ti ngai du ni chuan an zawai ai o in thu pha ka choye tin ma chuan han kuna khongai takin milo khathiam do nia an ti chuan helaya an tho puino ni thun pakhat hian khatianga ngai dam dil don ro ko le chuan ti tak zatin ti ta che amma kun rengot kha enga ngai dim dil ngai nga ya thing thira ngai dam dirang che an tia an ron kal na ya a ringa chun ngai kin thun thut tir chu a han tuma ma se no pang te khalo kalin alo chan ve boka helaya na thok no hi anam sona lili po chu chhuada chuan a tluta chuta no pang te chuan i thaiam lili tin an kai thowa o ko thai anti chuta Miss Vancy chuan yakin ang chi ni nang ni ho hiam buena ba engma siamin nei do helai hmuna tong hian chuak to kan ka du cheu ni an lo ti chuan lili chuan i mingen angin ngai dam kan dil to che ni rom ni ti khang kam buena chu chin ferin om ta ning ka khia kan hankal phodange tin kalmai chun han tuma ma se Miss Vancy chuan khoyange kalin tuma in ti tu ngain la ti zo hlenem ngai dam dil te ka chu a pakhat na chawania ma se ka thuam hno in ti chet man ka thuam hno in ti chet man hi chu a poisa min pek le danga yang an tia helai me chnu hian nia kampi tu soi chu dik chia a thuam no ha khi thuam no sathlia mai mai nerawa designer na thiam taka an design sakania man to takani in ti chet man chu in pek nge ngai don ani tin nia aman chu in pek nge ngai yang tin Mr. Jason po chuan in thil ti sual he poi khop mai a thom no hi mi pangai thom no mai mai ni lova chu wang chuan in nei zong zong in seng te po angai mai theini akan tia Miss Vancy chuan chu in khriamo chu in ti thei chuan in kal thei don nia a han tia ma se director Ivan chuan khongai takin min kha thiam teu tin ma chuan han thung thria kan thil ti dik lo khan khria kan in pome eno pong hengai da mula ka ngen tak meu chu ni athula ni chuan kanun pumpui in chia lo ka tang mayang ma se heno pang chu khongai takin kal san theula kan lom vi awang an tia chutia angen tak loma chuan lili chun lo kai thawa director Evans thote khatiang tu kha ni leinem enga tinge a chia lo tang tu ga in pek maya heng no pang ti hian an ma mo chia ien kolna an ma mo lom chuan nie poisan do ni chuan ti dan ke man kalong ei tu mai don nia atita chuta Miss Vancy chuan eng tin hai soi nang hiam poisa chu min peng amo khoi mi ngei nei nga alo ti heti lai hian Mr. Black o te po motora an lo chuanga an local ve meka phone call donga o hello tin ngai thawang wanga engai soi eng buena mo tin tu te mo takin buena theng mek chu an lo khel ni na langani
heti lai hian Miss Van chu Lily bul hnai chun avakala kha thom noi hak lai kha aman ato mel vek yo maya tin avakal hnaya ingeni seitum chu anti chuan kha thom noi hak lai kha itani pokang lo khoi tanga iru nge ti chu ka felova mase kha thom noi hak lai khamin pela te chuan ka thom noi ti chiat man aya kapom thayang adita mase Lily chuna ro te chuan he thom noi ki ma ta ni silova Mr. Black utan min hak tira ani sia intinga ka tiango mase poilo nakina ama chu ka khilfial emayang tin all he try he thom noi du ni chuan ka pedon chenia kan li pange adita mase Miss Van chuan khoyang e kalitoma ihlip don ni chun helai hmunai hlip hal da che adita enga intin mo anti chuan kan soinon lenge kha thom no khamin pedon ani chuan in thak no ma kal lovin helai hmunai hian hlip ngala chuan min pe ngal ro chuan ka pomang adita Mr. Jason po chuan athu seji huyamo helai hmunai hian hlip ngal ro ani lo chun tlambo te iro tum pal hlawang e kam mulai nge hian thom no chu pe le lo tita moi teu in thil ti in ti ma de lo mo tin Lily chun an changa ma se Miss Van chuan inga tingia izak le deuh siam nia ani chuan nangma pui tur chuin kanau te ho hi kan tirnge tin anau te ho chuan signal zawa Lily bula chun on kalin athom no chu on phelan tumta no pangte chuan nilo achunga hian thil ma ti su tin lo dana tuma ma se heng mi te hian an namson chu vele Lily chuan timi I thaim tin an kai thong ha vata chuta helaya Miss Van se chelo te hian nang ma wang hian factory a kan na kan chana chu wang chon tuna hian olsam takin kan chu big don holo che phuba kan la ve don ani tia heti lai hian midang holo om ve te chuan an che dan hin ti ma de oni heng mi te hi mi poimo tak tak an lo ni poni mai thei ma se ai u te za nan nei lawa no pangan ti dan te so adi khau lo mai tunan khin lai la so rai pur lai alan zui ne ngala ma ni mi khing pui mangai nan nei lo topani chumale tin an lo sei ve de sap sap maya nie tren te u inti ma de lo mo khoi na lan ti ola elai huna tong hin chuak mai se a thalo mo an lo tia ma se Miss Van chuan nilove atur tu in nilova in khathiam lo mai ni kha alo tia Mr. Jason po chuan longai thalok teu Miss Van hi mi satlia mai nilova helaya lilam na hun po se tu Mr. Black ku tan hena te tonga lo in ko mai to ania hetianga ama anti buengam zo khi ani hen zong lai engma tak an zong la ka ngai lom chu wang chuan loi nol ve lo la a thain ka khia tin Mr. Jason chuan chu te lo soi ho chu an hawa chu ta le Miss Van se thiam pani kha kon kalin Lily thom no hak lai chu an kon phi thak sakta min thla teu tin alo ka heti lai tak hian Mr. Black ko te po chu an kon kal ve me ka lifa chuan chuangin an kon chowa ti chuan lilam na mun rum chun han thlenga rum man han lu che chu Lily thom no phel tum chuan alo boi deuh lai mai chu ta le Mr. Black ko te chuan en thil nge moi ti le rang takin thlang ha ko a kon ti ta ola chun zom che episode le kan kon ti chun zom anga lo cho hun lo chang ola kan kon ti chok le va don ya